chani la ka lo lom le ve ka chu voina kan en ho le tur chu Korean movie mo nom lu tuk tak mai Morning Grave ti ania he movie hi tleiroi pakhat thlasang mu thei chungchang ania an khuwa chuan thlasang ho ma chon turin a let lia tharau a mu thei na chu thlasang ho puinan a mang thei angem ti chu Morning Grave atang hian kan zong chuak don ani Morning Grave movie in channa chuan high school zirlai insu hi alo langa an in lampanin rela alo chuang mek ani insu an phone mangin anu abiak lai chuan a chicken lai chu aron vir kwal ta pop pop meile insu an a che vela chuan thil dik lawa om ti chu a hre thei ngal ani a omna atanga hlavak lawa chuan mei che thlarau hi aron lang thut maya chuti lai tak chuan insu a classmate te chu rong kalin an ron ti boy ani a chan chu thasang a mu thei ti thu thang wang chuan ani chu vele thlasang chuan insu an mu thei ti chu a hreta ina athlen nu in thlasang chuan insu chu ala zui renga aphu balak na konga pui turin ati ani sin dotli a chuan police hawin meichar ruang hi an lo chara an ruang mu chu rail atanga insu zui reng tu thlasang kha ani ni kha chu insu an apate sun il chu avakol apate chuan ram moi amu ve thei tho ani ho adu thu chu a hril achan chu a school lu na a chuan midangin an ti boina satlutuk awangin a soyani chu mai baka thlasangin ati boy rang mai chu anin lutuk to thu a hril tel bok sonilan insu chu a thlasang mu te chu muloder mai turin ati achan chu thlasang ho apui vai chuan an zer boy rang tur thu chu a hril ani insu an apate ya chu anau panglaya a thian e yong chungchang chu azot apate sunila chuan arai to lutuk awangin engma a hria to lo thu chu alo hril ani atopa topa insu an siol chu chua sana an khwale turin thuthuk na chu asiam felta ani a ho konga ti pal thil thu in thlasang mel thadeu mai hi a mu a alo nui deu se ya ma se mu thei lo ang deuina om le dai ani an in chu atleng ta apate sun il chuan kongka chu ron hon sakin thlasang in an zui lo te chu a en kol vela insu apu chu ghost hunting bon tuk tak mai hi alo ni reng a thio reng thin po chu apu in athi ma a anu chia ani school lu ni khat ni a chuan an homeroom teacher in insu chu in mel shia tirna nei turin ati insu chu mai che mel thatak mai aming hyonji chuan aron pan hnaya han chai vel chu atumani ma se insu chu angoi ringa hyonji hi omdan awang chuan nom lo ati le ani insu an classroom boruak omdan mak tak atang chuan thil danglam om ti chu a hreta a thok le khata tuk ver bula thlasang hi aron lang thut maya apuna sa hlea ama chia chuan a mu thei ani insu wana pate chu athil ton chungchang chu a hril sun ilan chu thlasang chuan mi tam takwat anei thule a hlo om lutuk thu chu a hrila insu chu a nei po nei lo turin a hril tel bok ani atuka chuan insu an mei chemit del thingkung ngenga ui ne na thu chu a mu lemzia lama atui awangin mei chia le a ui chu an lem a zia saka hun rei lo te nuwa mei chia tharau a ho konga a mu kha ama a aron lang thuta in biak adu thu aron hril ma se ngai saklawa mu lo der chu atumani insu chu a classmate te pani hei chu le ki te chuan an ron pan hnaya alem zia chu mak an ti hle ani achan chu mei chemit del che an mu thu le ui an mu tel lo thu chu an soya a om zia chu ui lim a zia tel chu tharau ti na ani hei chu lan insu chu hyonji nei vak lo tur chuan ati insu chu a pai let topa hei chul chuan elementary school a thian an ni thu chu a hril ti chuan insu chu yang chunga thil thlengkha a hriat non tir le a hei chulan insu chu hyonji neya omani vai chuan thlasang a mu thei thu chu thedar saka awani sin dotlia chuan meiche pakhat chung hi ama chi a konga kal hi alo langa a thian pani hyonji le nara chu an ron lang thuta an pathumin an kal hota a chuti lai chuan chung hi le a thian te chu tu ti hriat lo hian an hnung atangin alo en reng ani in a thlen nu in sung hi chuan plastic bag atanga thisen ron far fep mai hi avamu mak ati hle a hlau chung chuan a chunga om a hriat chak ema wangin avapan hnaya chu vele aron ke thuta thisen chu ataksa aron bokhuk mai achi aina sa hle intify turin atlang ngal vata reilo te nu a mai che pakhat max vo hi ama aron in lar thut mai le a hlaule tuk chu hyonji rang takina kol ngal vata ma se signal nei chiat ema wangin hyonji chuan athil soi chu engma alo tha thei lo ani atuka chuan insu chu mai chemel thadeu mai khan aron pan le a insu chuan ngai sak lo chu atum le ma se mai chia chuan insu chu
puina adil don lo thu le ati boi lo thur thu chu a hril a ming ngei po a hriat lo thu a soitel bok insu ne na thian ni chu adua ti chuan a kho har lutuk lo pha do na ni athil soi a hriat nu in insu chuan thian ni chu a pom ta an in biak lain meichhia chuan tharau suala nai ti chu a feel theya meichhia chuan tharau sual marks vo aron kal thu chu a soya insu chu akal san ta dei ani insu an thlashang marks vo chu a hriat chian du awangin zon chua atum ta a pu thipek chu a por chuaka an school chu a fangkwal vela a thi chu warehouse ma a chuan ama in chak takin a vir le ta pap pap meile ava bi thladek deka thlashang samsei deuh mai alam ron hoi hi avamu mulo ang dewina oma akal san ta dei ani chumi zan veka chuan sung hi room thim taka chu alo lang mer hriat lo hian tong kam moi lo le lo tak tak hian alo tong khum vel mek ani atuka insu le thlashang mer thadeu nu nen chuan insu a hun kal to chung chang te chu an soi duna insu an thlashang a mu ma sak ber dan chu a thian nu e yang an tha nu atangin a hrewe chi ani e yang I thla chuan insu chu a that tu pa a ko hua ma se no pang mai alani awangin e yang that tu chu a soi chok ngam lo ani hei wang hian e yang a hriat chu a piangin a in thiam lo thei hle ani insu an e yang chung te chungai damtil turin avatloa e yang I pa chuan insu chu afanu thi dan chu hun rei takal ta khan apom thiam to tu chu alo hril ani insu chu afanu thi na a chuan adem ngai reng reng lo thu chu a hril tel bok afanu thi to ala hriat reng awangin lom thu a hrila akal san ta a chumi nuwa insu an e yang I tharau limhmel taka lo nui hi a hmuwa in mang thanan aron bai bai ani insu po a thian thaber thina awangin a in thiam lo na te chu akiam ve deuh ani khamini atang khan insu le tharau nu chu an in kom ngai ta hle a hun hlim tak te chu an mang dun thin ani zan khat chu insu le apate ya chu ina an chol ha dama insu an warehouse a tlarang mu pok ha lo tel ve bok ani insu an tlarang chu tlarang marks vo chung chang azot a ming che a hriat thu a hril a ming chu si hi ani sin totli a chuan ki te le nara chu an phone ru chok turin an skula an lut ruwa an classroom re tak chu chan sa mangin an pani te chuan hun hlim tak man dun chu an tum ani ma se nara in toilet a rei lo te kal adu thu chu a hril nara ron let le hun a nga lai chuan thil mak tak mai hian a ron bei thut mai le chuti lai chuan nara chu toilet a alo la mek ani zui ru tu nei ni in a in hria a toilet dang chu han en kwal vela meiche pakhat mak vo mel lo tak mai hi a mutut mai nara laulu tuk chu tlan chengha lin classroom a alet ma se ki te chu alo ta hau lo room kong ka chu ron in khar tutin ama in aron in lok ngal nara chu thlashang marks vo chuan aron shan khum le a hyunji chu ko atum ma se si hi I tharau chuan alo chang le ta deya nara chu ki te nen chuan he zana hian thi che an baba kani zing alo ni a sung hi nara le ki te chu mi bawa puan an ni a insu an tlasa a thian te atangin si hi chung chang chu zon chua atuma hlau thong deuh chung hian si hi chu an classmate ani thu chu asoya ma se a in ti hlum thu chu a hril ani insu an athasang thian atangin si hi chu a thian ten an ti du da thu chu a hreboka insu thinrim lutuk chon hei chu le hyunji kal mai lai chu ava bei thut maya an pani chuan an in sualta ma se insu an hei chul chu a hne lo na samaya a soi sa shep mai ani ma se insu an hei chul le hyunji chu si hi chu an ma ni wanga thi ani thu chu a hrila an thil ti awangin mo phur na zong lavek turin ati chuti lo chu si hi chuan sang hi le midang ho a hrem angin aron hrem ve tur thu chu a hril ani ma se hei chul le hyunji chuan si hi thi na chu an ma ni wanga thi ani ti chu an pom du chuang lo ani hyunji in hei chul bula insu thu soi kha adik ve thei thu chu a hrila hyunji in thlak chu a hmuwa si hi pa thlak afanu vuina a phubalak chakna le thinrim lutuk thlak hi ania hyunji in si hi pa chu an thian te bona amo phutu ani chu aring ani hei chu le hyunji chuan si hi pa in chu an vathli thlaya anun na lak sak hial an tumani ma se an vatleng chu si hi pa hian alo baya afanu tharau phubalak chakna a khat chu a ko chunga alo lut ani hei chu le hyunji chu an thian te ang pokin an mabak chu athim hle ani insu an hyunji atangin message adunga
a om na mun chu aron shila puina aron dilani chu vele si hi te in lampani nakal ngal vata mi pakhat shil hai mel tak mai warehouse atanga ron chuak hi awamu warehouse a chuan aluta insu an hyunji le midang ho ruang lo let rang mai chu a mu chuan a thong kher mai closet chu awa chek le a mai che pakhat ruang max vo hi a muwa thlashang max vo an mu ve zia kha ani insu chu athil mu chu awangin a thong hle a thlashang max vo kha a thian nu nui moi ati le mel tha ati deuh mai kha alo ni reng ani he thil in tran na chu hyunji le midang hawin an classmate pakhat an ti du da na atanga in tran ania nikha chu hyunji in an homeroom teacher atangin shremna na satak atoka achan chu tu emo in an homeroom teacher bula athil ti a report wangani hyunji thinrim la tuk chu complaint letter chu alla a an class a handwriting milpui chu azong a complaint tu chu si hi ani ti chu an threchuak ta a chu ta tang che chuan hyunjin le midang ho chuan si hi chu an ti boi ta charter ani asam te chu an pan saka marks te vo lui ti rin a marks alak thlak fei chuan an soi sak shrep tur thu te chu an shil ani ti du da na chu an chun zom zela si hi chuan atwar tlok mai ani ma se tu ma in pui chuan tumlo a classmate te pon pui a hnekin an shelo der mak mai ani apa chuan afanu si hi chu an ti du da thin ti chu a hreta a si hi hne na an thil ti zong chu an teacher emo police ho shil turin ati ma se si hi hin engma omzi a omlo tur thu chu a ring ani to kha chu an teacher in si hi marks vo rang mai chu a mu hne de waniang a marks vo lai chu a pi thlak sak ta pop mai si hi chu hyunji ten an soi sak le pha ta a an soi sak rang na chu atwar zo tangang lawa anun na alak pha ta ani insu an si hi torna zong a hriat hlut chuan a khongai la tuk chu a trap lo chawa ti chuan si hi i room a akala a diary chu awamu hyunji le midang ho ming chu a in ziaka an chunga phubala ka tumani si hi diary a chher nuin insu an school lam chu man mo takin apan ngal vata a chan chu si hi phubala na kha ala top lo ani insu an apatia chu akol ngala si hi te ina kal tur le tharau piar rala thon turin sa khorong bolna nei turin ati ani an homeroom teacher atangin message adonga library ya rang takakal turin aronti a classmate dang zong po chon message chu an dong vek ani insu an thil dik lo omti chu a hringala midang ho chu room atangin chuak ngal thoi turin ati chuak tura ati lain like chu aron thima kongka po chu ama in a inkal ngal veka an homeroom teacher in convertui library room a equal vel chu an muwa an zirtir tu si hi tharawina lukhung chu an bula aron kal naya si hi in ti du da ani laya mi zong in an pui du lo awang khan a hril hai tu chu asoya lighter al lai chu pai thla in tu emo hian alo man hlawa alo man tu chu tu dang ni lawin si hi tharau tho a fil lam zok kha ani apubalak tumna chu top san turin ati a ma se tharang max vo chuan do narin si hi chu a torna zong te chu a hriat nun tir le a si hi chu a vai bo ta dai ani an room a chair te chu boru ka akanga an sang khoina te chu ake dar boka insu an teacher chu lo dan atum meka sun ilan pial rala thon turin rong bolna si hi te na lo nei atum ve mek bok ani insu an midang ho chu om dar turin atia a thi chu la chuakin si hi I tharau a thian te ko chunga beru chu zon chu atum ani insu chon si hi lai tar lo tal mek hi a puta hal dar veka alo vo ani chu vele insu an si hi chu le khabu a muwa an no pangla yen thian thatak an do ni reng ani an no pangla yen si hi in insu chu skula an ti du da thin awangin apui na sa thei hle a an no panglai atang to in insu an si hi chu adu to thu chu a hril ani si hi ibula a hriat mai lo awangin ngai dam adila tuna chuan a hre chuak vek to ani si hi chu tharang mel thataka chuan a in thlaka insu chu lai tar ape sun ilpo chuan arong bol na chu alo zo ve boka si hi chuan insu chu tap zoi chungna thaliam ta ani thil thleng zong a zo nu chuan insu le a classmate zong chuan si hi thlan chu an tloa atan an tong traya kumtam tak nuwa chuan insu po chu alo puitling ta a teacher na te mu in a school lu na thina chuan alo thok don mek ani insu chu zirlai ho bula thil a soi mek lain classroom nunglam atang chuan thlashang mel chede umai mit sen vek mai hi alo lang thuta ta hiana to pani he movie hi hunam ilo ti chuan min lo like sakin min lo share sak donia chuan subscribe poka thai ngi lo la next video kanin mule vek donia